Vawiin hi ni thum January 2026 a nia hei chhungkua kan inhmu khawm a hei tunah hian pudding a min siam dawn aw umm le pudding convener pudding a ni hi hotu nu a ni nu bawihi hi tichuan Hei Kuri a nia anih hi an boss a ni hei a kawr hak atang hian ih infiam mi a nia anih hi all rounder a nia hei a tur chuan a zai thiam a duh leh in sport pawh a thei bawk a chutiang chuanin aw aw nu mami a ni a hei hi Ruatruati a ni he a ni a nu pawh i. Kuri a nia hei. An tang rual a hei thil siam hi tui dawn khawp mai hei. An buai hle a ni. Vawiin hi kum thar ruai theh tuk a nia hei chhungkua kan hmu khawm a heta hi Mawipui a a ni pawh hei a inbual zawk a a mut a chhuak a ni ngei ang hei hi Pu Hruaia in neitu pa ber kan boss kan pu ber a ni a ani pawh hei kum thar dam takin a hmang a lawmawm em em a ni hei hi Buanga a ni a ani pawh hei Buanga. Kum thar ruai ṭhiah khan eng sa te nge ei a? Ka ṭheh lo. Ṭheh miah lo maw? Nga ti nge? Ka ei peih lo a. Ei peih lo maw? In lamah sa i ei tho a mi? Hei hi pi ber a ni a, pi Diki a ni a nih hi. Hei kan host te pahnih nen ni pahnih hi min host tu te an nia. Hei anmahni inchhungah ti hian tu leh fa te. Ko khawm a, kum thar 2026 a thei thei chaw kan ei khawm dawn zanriah kan ei khawm dawn a ni. Aw inah kha rawn ti kual a maw? Umm awi hi val te a ni a nih hi Mawipuia Putea a ni a, ani pawh hei Kum thar Christmas te ruai a theh hlei thei lo va, ama erawh chu hei lo dam khat tawh a, umm chuan aw hei muan awm a a nia hi kan palpa a ni a hei fak a an thenawm pa a ni a ani pawh lengpui lam atangin hei a rawn tho a Cindy umm Cindy lo hawi rawh le. Cindy, lo hawi rawh le, helai lo ka rawh le. Eh. Oh le le. Khei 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 hei hi. Tui mi kai hi. No no i. Ah no no hi. Ani hi. Bye bye. Mapui bye bye ve ro. Mapui. Um. Aw ka hmu lo tawh ka hmu lo tawh hei an in vawiin tlai lama kan inhmuh khawm na in in esakawr tui chhun ta reuh veng a hei pu zawn te in a ni a hei chhungkua in keini pawh aizawn veng teng a chhuk thla hei helamah hian. Hei zik hlum te lo nei rah a lo hlum nasa mai a hei ah a fresh tha khawp mai a hei zik hlum kawtah an lo nei teuh mai a ah an in to del hle a ni hei tui dawn khawp mai a fresh thar lam si a siam dawnah va lak mai tur an dawn a ni hian kawtah te hian awm tuap mai a ni hei ah enge pudina kan tia heng hnah hrisel lutuk mai damdawi tha a ni a heng te hi hei chawhmeh tui tu ni bawk a ei ti tui tu tur ni bawk a hei hei. Helangah hian stone dust hmangin hei hi cubic an siam a hei hi ko pangah te ah eng nge a tul apianga hman theih turin hei pu Valte hian a siam a siam hnim tawh khawp mai hei ah. Hmun dangah pawh dah a motor te deuh trip khat chu tling daih tawh a ni hei. Siam hnem tawh khawp mai. Rual te engzah nge siam tawh vai hian. Zahnih la tling lo deuh in ka hria. Aw umm zahnih bawr vel a ni tawh a ni hei. He lam hi kan en leh ang. Aw hei he lam pawh hei friend kan tia an tam friend an tam tha lutuk mai dawng tha si a lo awm a hei. He lamah hi khawi nge in tlak lawk teng tih chuan lak mai theih a ni. Khilai khi butter kung a awm a ni. Phei a hi ka pu zawm te in pu Hruaia H Lalhruai te in a ni a vawiin tlaia chhungkua a zanriah kan inkhawm na tur chu a ni a hei motor niin hmun pawn nei tha em em a ni pu zawm te in a ni a in hmun tha tak leh rem tak a ni. Aw hei no novi pawh a lo haw tawh a a leng i leng daih mi khawi nge i len khawiah maw um bai bai tirh le um fel thin e hei a pawtu hi a awmtu hi a bawr khawp mai a hei aw hma biak hi a nia hei hnung lama mi kha malsawma mi kha Maw? Ivan-a a nia. Umm ani hi hei kum khat a tling tep tawh a ni. February thla a ni maw? A ni em? January thla tawpah khawvawh laiin a birthday kan lawm dawn a ni. Umm hei lo lian tawh khawp mai a, a pian dawn hian. Umm aw aw e i birthday ni tawh maw? A nih chu. Awle aw. Hei he lamah hian hei tuna Mabiaki te ih building kha kan fang kan kual leh zuai zuai dawn a ni hei hnuai lamah hian hmun rem tak mai a lo man vawk vulh te pawh kan en ang nakinah umm aw hei kan hmuh ang hian heti lai hian hei workshop te furniture workshop te a lo awm a hb furniture workshop. Hun tih sak mai ang a intar chiah lo va, hei chunga a ni a hei a nei tupa hi chunga hi mistiri thiam em em mai a ni a hmanrua pawh a nei tha a ih tunah phei chuanin ih ara pawh hi a hmang lutuk tawh lo va cutter tha lutuk mai ih angle nghal thlap a tanna khawl ih machine a nei tawh a hei a thingzai te hi. Tha em em mai hei tik te phaw te ril te a ni a hei hei hi a building a ni chunga bi leh a hnuai hian chungah te an awm a ih a chungah khian a farnu ma biaki te nufa an awm a ni hei pangpar pawh an khawi mawi em em mai a hmun hi a nuam a zawn te hmun hma a nih hi hei hi an pangpar khawi a nia hei par mawi em em mai a ni kum thar an lawm ve a nih hi kum sang leh 20 paruk kum thar ni thum January ni thum a ni vawiin hi hriat eng he lamah hian ih an farm te kan an fang dawn a ni a aw hei farm vawk pahnih hei lian tha khawp mai a mu thur mai a ni hei her ther mai a lian tha khawp mai hei helai pawh hi hei helai hi mi pahnih pawh hi tha khawp mai hei vawk tha chi Yorkshire no no a nih hi lian em em mai a ni hei chuan min lo dil hiang hiang mai hetah a hnuaiah kan chhuk thla leh anga thlangah khuan in pakhat a awm a ani khu chu khu a ruak tawh a kan sawi ang khan kum thar ah khan inchi 50 dawn kha an hral a ni tah hian hei hetah hi vawk an lo la nen tha khawp mai pawh Yorkshire chi tho a ni a hei an tha khawp mai a hmuh ang hian ri teh ri teh ri teh le he lamah kan lut phei ang a ih kum char lamah hian ih helai kan lut tlang phei ang a hetah hian an kal tlang ang chuan buang kal tlang thei tawh rawh hei buanga room room tour kan nei ang aw e. I room pawh nuam hle mai hei tlangval buanga a ni a buanga eng ei zir mek kha tunah hian Class 12. Class 12 Science. Khawi hmun ang i zir kha? Durtlang ah. Durtlang. Alpha Academy ah. Aw e. Ani pawh. Engtik ah nge hostel i luh leh dawn? Kar leh Tuesday ah. Tuesday ah ni sarih ah maw? Aw. Ni sarih nge ni ruk? Ni ruk. Aw ni ruk maw? I lut leh chak tawh em? Chak vak lo. Chak vak lo maw? Ale ale. Hei ama kan pheng a hei pute vawk hi kan en ange. I pate vawk hi. He lamah hian Valtea vawk kan han thlir dawn a ni. Hei nuin chhungkaw inkhawm tur arsa lamah hian hei kan en a tui dawn teh mai nia kum thar kan nawn dawn a ni vawiinah hian chhungkua in en van lian khual khual ve hei vawk farm valte vawk te a ni a hei an tha hlawm khawp khawp khual mai an van lian thei em. Valte hi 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 lian ho hi zal ngen tawh. Li nga vel la sawmli vel bawk an ni. Aw. Tihian heng ho hi thain zal ngen ni ve tawh kha. Aw. Hei en ena an rawng te sei tha a. Lian tha tak a ni. Tun hma a Mizo vawk thlun chiat tawh lo ni. Heng ho pawh hi hei e khai lawn sang thei ur ur khawp mai heng phei chu zang a chhah tha se ei chu sawm li riat sawm nga tling thuak lo maw tih thei ni nge ka ti zawk maw a lian hmel sei tha sia hei chu hei lian tha tak a ni vawk vulhna hmun pawh hei a nei tha khawp mai. Lawnsang thei teh mai ania er er mai a. E lo sang thei teh mai na hi a in fit khawp mai aw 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 in chung pawh han thei ni a duh chuan a zuang chhuak thei dawn ni sei tha a zang pawh hi chhah tha alawm hei zawl duh alawm a in aw a nih hi. Kha chawi pe ve dawn ang e. Phul a nei a. E. Um fit tha zek zek hle mai. Um hel chho leh helamah hian. Um. Tho anga hei helai hi nichina kan luh thlakna khan chhuk thlakna khan hei Heti lai hi fair price shop ani hei Mabiaki hei inziak khup mai te hi hei store store room buhfai semna hmun sakawr tui chhun pawh buhfai semna hmun ani hei helai hi sem ni chuanin khat mur mur mai ani hei inziak pawh chhiar ila buhfai lak. Buk tawh sa mahni ta tur la lo chi la thin te pawh kan awm a ni mai thei ni ziak atang hian hei mahni hei buk ta sa in lak thleng leh bo thla ho awmin retailer in mawh phur lo ang a ti tawp mai a ni hei e strict khawp mai chhung lamah kan lut mai a Abraham-a hi khawnge a awm a hei kan hmuh ang e thil a chhuah. The building Y6 a nia house number pawh hei hi chhung hi nang hi em em mai hei bye bye hei Fatu ho pawh an zo tep tawh a ni khu an peih tep tawh a ni tui dawn sia hei an unau zahin hei hmeichhe lampang eng tih tur an lo ti ve a ni. Tunah hian hei chhungkua kan han inhmu khawm a, kan han thu khawm laih laih hei thlalak ho te chhungkaw thlalak te pawh kan nei dawn a ih a lo chhuak hman te lu met te an lo awm deuh a kan innghak lawk a ni tihian kan han tih tih khawm a hei. He lamah hian hei Laltleipuia aw hei Laltleipuia a ni a ani hi u ber a nia saw saw Abraham-a hei a biaki te emi aw bye bye aw tihian hei saw saw. Kan i lang reng a ni. Shooting session kan nei mek. Chu ai chuan na pa khan buanga ai aw mai rawh se tiraw Bawiha. Thlalak kha min lo tham la ka lo status che ang. Awi tu tin nge hei e bawta rui ngei. Ai ve na tho hma daih varanda mi hi in eng lo hma daih a. MS a bulah te a kal lo. Khua thim tawh eng nge tun ang hunah te a bo Oh hello khawiah Lo chhung nghah rawh se miah zawh lo pawn engtin nge kan pui han tan reh dawn. Cindy lo hei rawh le. Cindy kha Te in mui nga tinge kha te Cindy chapal kha Koko i ke kha ka ding dah ut chu. Cindy rawn hawi rawh le. Hawi rawh le. E au mi min post an post dei ber. One Bawite ke. One Maro one two three ah one two. Ngaw rawh nu mami dik leh lo. Camera en ru. One, two, Smile, smile, smile. three. Ti chuang lo ang. Kan la kual hrim hrim ang e. Ah kha kha ka hmang dawn chuang lo hei lai. Kan ti kual zuai zuai nga ti khan a hun serh kha chu kan la a hun serh kha chu ngai kher a mi in duh dan. Dam chhung ni chhiar hi a pawimawh thiam hi a pawimawh em em a, engtiang in nge kan chhiar thiam ang? A tawi zawngin sawi ta mai ila, Lal Isua tel lo chuan dam chhung ni chhiar thiam rual a ni lo a, hei tuk vawiin nge hian sangni sawmni. Bye bye jara. Bye bye. Khan chuan an dah tawp rawh. Lo tuk. Khawnge ka then van la te rawh le a hnai lo a hla vek le a pu bye bye rawh le bye bye rawh. Le bye bye rawh. Hey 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 enge ti a. Enge ti a hei Bye bye Siam chhe lawk teh han siam chhe lawk teh han siam chhe teh. Kha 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 khawi ai chuan nau hi lo awm rawh. Rin na tang lo ni. Hi hi. Bye. Hi Bena. Bye bye. Bye bye. Bye bye bye. Mi oh hei. Ku pa ngai khan nung mi tu camera ma he zam lo ve ra tu. Pa bia te hei. Ti sat zel tur kha hei ka chaw te hi. Eh. A kha ni mai. Oh. Ku ri nge mi a. Arsa. Enge kha kha no mi kha. Eh. A thakem. Le. Mani hming sawi zel tur. Zel ve tak alawm tiraw. Ruati maw. Ai ve nen chunga bal lian ber kan en ang. Chunga bal lian ber tiraw. No boy. Eh khai. Thutpui Ani pawh khu ei tui hle Abrahama. Chunga bal lian ber kan en ang. Ai ve nen. Ai ve nen. Chunga bal lian ber. Lamah senior deuh nak kho dawhkan. Dawhkan ti chin deuh an nia hei. Lamah a sa pawh a hniang hna deuh e dawhkan lamah zawng. He lamah zawng tah te bai te a suah belh zel thei aw. Chaw leh sa tam. Chaw belh thei e. Hei. Ka tung lo in chaw leh sa tam. Ar ar sa mai bakah eng sa mai te pawh awm a ni. Ball te pawh awm a hei. Ram lam sa te pawh a awm deuh thuak thuak a ni. Mahse kan sawi lo vang. Kan sawi chuan an hria ang. He lamah hi Mawipuia a lo Gerard an lo kil bawk a hetah hian hei ei tui khawp mai khu sabawl te pawh a hmeh a ni Mawipuia hian. Ei tui khawp mai. Zira ka lo ni bawk a. Bye bye. Bye bye. Hello hello. Ka kil thei tep. Chaw kha min lo khawrh rak rawn ei mai ang. Te a bei niin a puh a, President.